Lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna le khabu karon chair chu tur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download the in om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nu ziak tu reng pui chiar tu mapuya lo chukro bungrukna pindan thia dor pui aizol sangkha zakwa somkwa le pariat lalpa chuan ka hnena thu aron soi le ta a Paul in daidan na pindan zong te ka thiat don ani lo en reng ro ka fanu keima hnena chau kami te chu ka hruai don ani chu hun chu alo la thlengang om tura ka tina huna che khan lo om tlat ro ti in lalpa thu chu ka hnena alo thlenga zohana bung khat chang som khata tanga chang som pathum ama ami te hnena alo kala ama ami ten an lo lom silo nima sela ama loma piang chu an hnena pathian fa te ni theina tur ape a ming ring tu te chu chung mi te chu thi sem hrin an ni lova ti sadu zonga hrin an ni heklo mi padu zong por hrin an ni heklo pathian hrin an ni zoke ti bible chang hi lalpan minron pe boka lalpa pathian chu riana mun tur zongin ami te hnena alo kalkwal chiama tu man kan lo lom lo ani ti ka hriatin lungchet takin ka trapta a ka thin lung chu ana vong ani ti chuan tun kum sang ni som pakhat kan lo thlen hian ni thum january sang ni som pakhata tho than ni in lalpan minron bele ta a lalpa chuan ka fanu hun hi hrethiam ro pindan zong ka thia hun chu alo thleng tran ta e iti tur ka pek cha chu ti ze ro le kami te hi keima chia min ko mu tlat ro him na kul pui ka ni hi ti in lalpan min ron sil le ta a lalpa ne na chau kal tura ami te hriat tir turin lalpa thuin ka ziak ta ani lalpa mi te u lalpa pathian chau chu him na kul pui ani ama chau chu vuanin a hne na chau i om tlatang u mathaya bungsom ni pali chang som ni pali tanga som ni pasaria chuan krista derle zol nei derte an lo chuak don sia chung chuan theiang sela than teme po anti dernan chin chiana le thil makro pui takte antiang ngai te u ka hril lok to cheu hi chuti chuan in hena ngai te u thalera om anti cheu chuan kal chuak su pindan chungri la om anti cheu chuan oi du su kol saklama alo phechuaka thanglam thleng point alang thina mi hring fa pa local lena chu tiang chu ani don sia lalpa pathian aya von dang pakhat ma lo nei su lalpa hne na chia lo am ro chu ato kani inom dan tur zong te chu lalpan a hriat tir zel don cheu sia lalpa chu fakinom ro se hallelujah lalpa pathian chu ami te hne na alo kala ama ami te chuan an lo lom lawani kan lo lom emo kan tia lalpa ngain kan lo lom si lawani lalpa thuzom mai ai chuan kan pol ti dan kan mai chan ti dan chu pathiana kan lo neya pathian chau chu pathiana nei chunga dan te chu zom mai tur kan ni veine kan nun kai hruaya kristan hen min hruai thleng tura pol sang mai cham sang lalpan ami te min om tira ami ten pathian kalsan nan kan mangta zo kani lalpa pathian thin lung chu kan lo tinata ani awa poi tak em lalpa hne nami te hruai lu ai chuan kan pol le mai chama hruai lu kan lo tum ta hloma pol chuak tan thanem an ngaya pol chung omin pol chung tan thanem an ngai boka pol chuang mai cham din le ten an mai cham tan thanem an ngai boka mimala ding top te point an hnena mi te an hruai lut boka chu tiang chuan lalpa pathian mi te
xuôi lụt lovin pathian châu chu pathiana nei lovin lalpa mi te kan lo om nuai tamea lali suan ke hi kong le thu tak le nun nakani ke ma kal lo chu tu ma pa ne na an thleng ngai lo alo ti thu hi soirim hle maila kan nuna senglu in aom lo ani lali su aya nun na tur kan lo hrenem em ta hi ava poi em kum som nga lai pol lo chuak to putar pakhat chuan ti hian thu min rila pathian du na awanga kum som nga lai pol ka lo chu san to nu hian lali su cross ka thleng ve chawani ti in pathian du na awanga pol lo chuaka chan na le re theina le mu sin na lo tur shrep to te zinga hian lali su kal san daya lali su aya thil dang nun nana vuan ta dai kan tam ema hun om zia chu kan hria ram lo thleng tur po kan hria ma se lalpa ram lu na ber ticket lali su chu kan lo ta dai meya a poilu tu kan thlau thalo kan tiam ni kan thlau thla na chan chu kristan ne na khen be thi phum kan ni lo na hi ani kan pi sami hringzia setanazia chu ni tin darkar tin minute tin second tina thi jok zel na hi lal isua kong le thu tak le nun na ani anga kan thlau thlak lo na chu ani asin lal isua lo chuan lal param kan lut lawang fa pa upa jok kha tlan bo velo ma se apa in aro zong khom turin aring zo lo tlak a chan chu tlan bo velo dik in ti tra in ti vui mui pu ti fu in ti le ani awangin apa in aro zong khoma en kol turin tling atilawani nun na tui khur krista kalsan naram chu aro ema tui in tur awm lo awangin thi mai maba ka om na mei alo ni ta ani dar lo na kanom lain ka pasal chu tu soi tua ruat ania kan han in khom ta tu soi tur chuan alo ding tangeya zanina hian lalpan tu soi tur min pelo atia hla kan sa kan bang tamaya then khatin a officer ti chi lo em an tia then khatin kha ni pathian thu chu an ti boka kan member te ngai da chu ai nang lo hlom khop mai salvation officer tia tan chuan a om lo nge ya ma se lalpa pui thiam tia tan chuan ati tur tak ani si pathian in thu soi lo tura ati ni si thu soi tura ruat ani wang ta soi phe chu lalpa ngaya fa thu oi lo ni na ni tuna hian kan ram ko ran zong hian lalpa thu chau oi thei ila lalpa avalom don em ma se tuna kan din huna hi chuan thu oi lo om khom kan ni deuh veksi awahan poi tak em lali suan rian mun tura zonga a mulawani lalpan engtia om turin nge min du ti ain kan ko ranin engtin nge min ngayang ti chu kan thinlung put dan ani si chu tiang thinlung kan put tlat awang chuan lal isua chu lal ani na angin lal thu nei tu ni in keima nia mun a chang theilowa chandam tu atan chaw du tu te hne na a thlamuang lawa akal san to zel sia wangin ro takin kanom ta a kan lim na tur zongin no chi zuara kan lo tang taringot mai ani pathian aya ti dan phung chu kan pathian te zoka pathian thu chu atakin kan oi thei talawani tu soi tur ruat ni ta la pathian in pulpita idin to nu in thu soi lo turin ti ta che sela I soi lo ngamangem Sunday school zir tir tuwa ruat ni la pathian in thathum in khom su ti ta che sela I in khom lo ngamangem then khat chuan kan ngam hau lawang pathian thu kan oi dan hi mi ten an hriat thiam chin le alanga moi chin chau ani awangin chotak ei tura om talawa kan thu zir tela kan zir thel zel mai boxi ril tramin vokin englo pom aya inti puar chakin kan en ngoi tame ani ber lali su chunun na ni ti soin hrele maila nun nei turin anena kan kaldu silo a hruaina kalpe chu kan ngam lo reng ani farisai le khaziak tu te lal isuan adem na angkha tuna kan din hun chu ania chu wangin lal isuan azir tir ta cholnia bu vui a thlia pui ang khan sa kho pui thiam te le farisai ho boina tur le hriat le thiam lo tur zongin pathian chuan na aron thok me kani bible zol ne te hun laya
Israel te pathian laka an hel ang chia khan tun huna hian mizo pathian fa te hi pathian laka kan helani pathian laka hel kan ni ti in ria lalpa pathian bel tu apiang te chu minilo kan ni ang pathian laka kan hela wangin setana chuan min zuam ta hlea chu wang chuan khovel puma setana posan member te po antam ta hle ani afarap thak em chu hun rap thak taka chuan kan ding me ka chu tiang hun rap thak taka chuan ding ma ila lalpan mizo nam te hi a ayo ding tura a ko le a thlan te kan ni tlata wangin kan nun chu a ayo thei turin min buat saya pathian ni na ze fam kim kan hriat theinan po ran sang sang le pol chuang mai cham sang sang te chu kan rama aron thlenga pathian pindan sang sanga chuan lalpan minda hlom ani ma se kan om na pindan theu chu cheimoin tran kan lo lat thewa kan lo pathian ta hloma pathian laka helni interest lovin kan lo helta a chu wangin tu huna hian lalpan kan pindan theu chu aron thiat ta a min ron nam thluk sakta ani ama chau chu aron in ko ta a chandam tu ni lova lal anina kan hnena ria run ron rem atum ta tlata thlamuang takaria run rema a om theina apiang a chenga arem theilo na apiang chu anu chon ta zel mai ani chu tiang ani awang chuan amoi tok chawa lalpa kongzo a thei talova nun mar tar na zel lalpa kongzo alo ngai ta ani kan thian pakhat chu lalpa imit muwa moi taka ko om theinan min not levar ro ti in atong traya min not fai ro ti mai po ni lova no tlet var chu mi hring lam chu anadu om hle in ka hria chu tiang tak taka lalpa min muwa moi na turani phot chuan ka tuar zo kang ti tu te hne na lo chuan lalpa cheng tak tak theilo ani kan pin dan te lalpan aron thria lai me ka lo thom that te chu lalpa min huin ama do dal tu an nia an mual phozel don ani pindan thria ti chu Paul in dai dan na ma ni Paul lo chu dik lova kan lo ngai na thria hi ani ma ni Paul tan bik chawa thanem kan lo ngai na thin te thria ni in nang ni ke ni ti om lova Paul pathian lova pathian chau pathian kan biaka pathian min nei tir chu pathian thil tu mania chu tiang chuan tun huna hian lalpan ami te a hruai me kani pathian tan ni lova ma ni om na pindan siam tha thaberani tum te chuan mang an na mei lo chu mabak an nei lo po ran chu san vek tur ti na emo po ran lu vek tur ti na emo ani lova ke ma ni aya midang pindan chu thalo le dik lo zo ka kan hria na khapai bovin lalpa hruai thea om turin pathian chau pathian aneya pathian tan chawa ding tur zok kan ni kan ram le kan nam hi hun nunga pathian ayo a khovela ding chuak tura lalpa ko le thlan te kan nia pathian chu pathian tak ania ama chau chu pathian a biak tur ani ti khovel hriat tir tu tura lalpan a thlan ram le nam te kan ni chu wang tak chuan pathian ni na ze fam kim hre chiang turin lalpan pindan sang sanga training min nei tira maktak le danglam takin kan ram chu min en kolani tharau ze sang sang te chu aron phau chuaka a thiang lim na te arin om na te a mangai na te a ti kher na te a chak na te a thunai na te a pathian zia te a fin na te cho pol nun adu lo na te a khongai na te a hlau om na te lal ani na te zol nei ani na te wi thiam ani na te a thlan ram le nam kan ni na te chu aron phau chuaka hun nunga pathian ni na ze fam kim neya thil nung pali te anga akal na lam lama in herpo ngai lova mi takhat pathian ayo a khovela tar chu ani turin lalpan kan ram le nam hi training min nei tirani chu kan training na hun chu alo zota ani ti hrethiam turin lalpan ami tamin duwa kan training hun chung chu zawin lalpan a pathian na tar chuak turin appointment min petani lalpan appointment min pek chel thei tur chuan ni tina thina angaya mithi thole te lo chuan lalpa na min pek chu avuan thei lo ani chu tak chu ani poimo em ta chu setana chuan thup bawa tum tlat si setana ron che dan hi lo man ngei ro lalpa na ro puile lutak thok turin appointment min pete reng ma se na thok tura man ruaber kan nei si lo chuan kan thok thei don lawani
lalpan kan ram le nam training pindan ran shana min nei tir chu kan zo to awangin a ayo ding turin pindan sang sanga kan omna atang chuan min la chuakin pindan chu aron thiat ta lo mu thiam nge ro midang dik lawa shia ma ni dik bera in rian na pindan chu lalpan a thiata mi zong zong ta na a khongai na aron pek chu a fa de tan chu ada thata a fa de tan chuan pa nia omin setan a fa de chu a fa ni tir tumin a to lo ani amit fuk na a faro lo tu tur lam chu hoin siam fel ngai le rem fel ngai a piang te chu a siamin a rem fel ta zela a thin lung lo tu ber a fa a ro lo tu tur a ayo ding tur te chu kan ni chu wangin ke ni mi zo pathian ham san te hi lalpa ta na ding tura kan pong ruwa rem lo te kan thut mun rem lo te kan din na mun rem lo te siam rema siam thaturin lalpa pathian chu kan hne na alo kala chung ko tin le mi mal tin te chu operation theater a min da lu tin min zaidar vekta ke ma nia pai tur te apaya om tur te chau ada boka chu pianga lalpan afa te min zaya operate kan ni awang chuan kan chiao chua ta ni indam em intra em in tuang em ti ai chuan indam lo ve em intra lo ve em in tuang lo ve em tia in biak hun ani ke ni chuna a lalpa chu adam zok zel na tura operate lai kan ni ti kan hret atul tak setani kapathian enga nge min kalsan akinta tia lali suan atharau thla na mun kha kan rap me ka pathian ayo a leilunga kan din nge theina turin a ko le athan te kan ni sia pindan thia sak lo ni to operation tok mek bok lalpa ilungoi na tur le iduang taka ka om na turin min zai phel vek ro a poilo ka re theina tur le ka chan na tur le ka mual pho na tur po ni se min da na ang taka i ayo a ka din theina tur ani phot chuan lo thleng me ro se a poilo tia lalpa ne na kalte chutuna hian lalpa na kuang ku tlata a chan em ani an mania om lo tur mi hring rin omna lalpan na hle thlak sak awanga an mual phona lo musita lo diriam mai chi an ni lawe en mei ain lalpan a chan te me ania heta tak hian lalpa tang lo chuan tong dik thei ani lo thil dang zong aya lalpa chau du tu te chu lalpa na duat em a an hne na ariaka nuamati em a azalen hal me ni lalpa chuan a hun tak zela an mamo te chu a pe a nun na le thi na kengin an fingin an fel em a lalpa ngaya thil tha hlir an tia an chunga lalpa lom em ani pindan siam that an tum to lova ro puina le fakna mi hring choi moina hlok an tum to lova lalpa ro rel na chu ataka a fel vel vekani ti an lo thiam to a an boi ve to lo rombung som pakhat chang som thum pathum atanga som thum paru pathian fin na le hriat na nga zia chu avathuk a ro rel na te chu hriat thei rual le a kong te chu chui thei avani lo lalpa ril ru chu tuin nge hria tunge arem ruat tua po trang to arul le tur point a hne na tuin nge thil pek pe masa ama atang le ama awang le ama tan thil zong lo om an sia ama hne na chuan chatua nin ro puina chu om ro se amen ti thu te hi annuna lalpan ada toa engkima lalpa ro rel dan chu ngai changin an en reng to ani philadelphia khonena athucha tu ma khar theilo in ma kongka ko honge ti in lalpan kongka hon saka a in chunga hruai lutin a ro zong te chu an ta na peto an in chunga chengin lalfa ani tlat awangin engkima danglam na an nei ani pathian chuan abiak ina chuan bana asiama chuta tang chuan an chuak to lawang an mania chuan pathian mingnen pathian khuwa jerusalem thar pathian hne nami wana tang lo chuk tur mingnen a ming thar nen azia sak towa khovel zong chunga fia na tur lo thleng tur laka chuan a hum him bokang lalpa chu an khon war ania athim na sat pau le thil an mu fia tul thin ani avaro pui lalpa chu fakinom ro se Israel te pathian
kan pathian nung chuan mal som zel cheu ro se